Tun tum ve thung chu thawnthu tawi te pakhat chauh dah lovin pahnih ka rawn dah dawn a, entir nei tha tak a nih mai bakah han ngaihtuah deuh nauh nauh ngai chi ang deuh hlek hi a ni a, ngaihnawm in tih ve ngei ka beisei a ni. Thawnthu awmze nei deuh mai han ngaithla leh teh ang u. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur chu ui leh chaw chhumtu tih a ni. Tumkhat chu pa pakhat hausa tak mai hian a ruai thehna turah chuan a thiante a sawm teuh mai a. A ui chuan a thian ui dang sawm vena hun remchang tak niin a lo hre ve bawk a. Tichuan a thian hnenah chuan a kal a, Ka puin ruai ropui tak mai a buatsaih dawn a, eitur pawh a hniang hnar khawp ang. Chuvang chuan zanin chu ka kiangah ruai rawn ṭhiah ve la, a va ti a. Tichuan a thian ui a sawm chu a lo kal ta a, choka lama eitur an buatsaih dan zo zai a han hmuh chuan, E khai le, ka van nei nih hi, ni hnih thum vel tal daih tur ei ngei ka tum dawn a ni, a ti rilru sauh sauh mai a. Chutih pah chuan amah rawn sawmtu a thian chuan a sawm avanga a lawmzia a hmuh thiam a hmuh theih nan ti ni awm tak hian a meite chu a vei vut vut mai a. Mahse chutih lai tak chuan ei siamtu hian a lo hmu a, chutia a hriat ngai reng reng loh ui an choka a lo awm ta mai chu a lawm lo hle mai a. A ke a chelh lawk a, tukverh atang chuan a theh chhuak ta daih mai a. A tlanna ang reng bawk a, a theih anga rang chuan bai chungin a tlan chhia a, lungngai tak mai hian a u ruah ruah bawk a. Chutih lai tak chuan ui dang ho hian an rawn tawk a, eng ang chaw nge i va dawn tiin an lo zawt a. Chu i chuan hun nuam tak ka va hmang a, an wine lah chu a tha nasa mai a, ka in hnem bawk a, engtiang chiah in nge khain atang khan ka lo chhuah pawh ka hre lo tiin a chhang ta zaih zaih a ni. Heta kan zir tur ni awm tak chu mi zara hniang hnar ve ringawt lakah chuan mi zara hniang hnar ve ringawt lakah chuan ngam pa suh tih hi a ni. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi thu hril mite pawh hian ah han hmang se thil tha tak niin ka ring a, hre tawh te pawhin awm thei a, hre lo te pawhin lo la awm ang tih ka ring a, tunah kan lo ngaithla ang. Lo neitu leh a fapa te tih a ni. Lo neitu pakhat hi a awm a, a thih dawn hnaihah chuan a fapa te hnenah thuraw chhiah pek a duh ta a. Tichuan a ko khawm a, a fapa te hnenah chuan. Ka fapa te u, ro reilo te ah hian ka thi mai tawh dawn a, thil eng emaw inhriat ka duh a ni. Ka grape huanah sawn ro phum ruk a awm a, lai ula in hmu mai ang, a ti a. A pa a thih ve leh chuan a fapa te chuan suahdur leh bawng tuthlawh te kengin grape huana lei te chu an chek phut ta dup mai a. Chu ro phum ruk chu Awm ngei a, an rin avang chuan an lai nasa mai a, mahse a tua te mah chuan rophum ruk reng reng an lai chhuak fuh thei lo va. Chutiang taka an laih phut that avang chuan an grape te chu a hma zawng aiin a lo rah tha ta bik a ni. Heta zirlai min zirtir chu mi intaima taka hna a thawh chuan rah tha rophum ruk dik tak chu a lai chhuak mai dawn a ni tih hi a ni.